chỉ bay u le ke channel về te lu la in lo leng lu ta in lo ngai thak sak thina comment thatak dak te in ron hu chi thina kawat lom te lu lem khongai taka mi lo langai thak sak zel turin ka ngen mol mol chewni request te ron om ve thina chuan request chu thei to pin ka bo zui ve a tun tuma po hian in ron request angin Punjabi Misual tak mai Punjabi Scarface tia an soi ve trin Bindy Johal chanchin hi kan ngai thla ve donani Bindy Johal chu aming dik tak chu Bupinder Singh Johal tiania kumsa khazaku somsari pakhat January ni som pali khan India rama state pakhat Punjab alo pianga Punjab atang hian anu le pa chuan kumlimi chau ani lain Canada an pem puya hetian pem nuwa hian Vancouver British Columbia Canada chuan ain beng bel zui ta ne Vancouver an thlen nuwa hian anu le pa chu hanin trena anu chuan ani hi hain kol zui apa ming hi Gurdial Johal ania a chanchin hi hriat zui tura tamwak lem lova Gurdial Johal hi Khalistani movement nen po inzom na ne soyania aba ke ro chu chanchin danglam te chiam anei lo ani mana a chanchin han chui zau te chiam turom lo ani anu po hi secretary na thokin khuimolai company a thok ve ni nan soya aba ke ro chu han chui zau view tur chanchin anei big chuang lo tichun Johal chu Vancouver British Columbia Canada chuan aron sailian ta anu chuan na tho pain nain kol hani boka ain dai lo view mai Bindy Johal po chu aron sual chho ta hle maya Canada rama chuan Punjabi te chu en hran ni riau hian a hreboka chung te wang chuan aril ruwa chuan midang te huat na te poisak lo na te thin chiat na te chu aron tu chho ta ne kumsa hazako som riat pali October ni som thum pakhata khan Indira Gandhi chu ama veng tu Sikh sipai te chuan an kap luma a bodyguard Ben Singh le Satwan Singh te chuan silai mu som thum bor vel zet mai atak sai hian an thun ni a soyani an soidan chuan an ni khan silai mu som thum pathum an kapa chung zinga som thum chu atak sa chuan lutin somni pathum chuan atak sa kha atlanga silai mu pasari chu atak sa tlang lovin Indira Gandhi khan a pai ni a soyani Ben Singh khan a revolver in voi thuma kapa Satwan Singh khan Asteng gun submachine gun musom thum chu a kapral truck mai Sikh bodyguard tena heti an ka chan hi engdang wang nilovin Golden Temple operation an nei wang khania sipai hoin Sikh ho mun thiang him Golden Temple Amritsar ami an valu chuwang khan Sikh ho chu han ril ruana ema phubalak na tan Indira Gandhi chu an kap lun tap mi mai ne chuthil chu engwang in nge kan soi na chan chu tuna hiani han soi doni la Khatia Sikh bodyguard tena Indira Gandhi an tha awang khan kumsa khazakua somriat palit nuwa chuan Sikh te chuan ti du da an tuarna sa hle maya Indiram pumpuya an chu dan chuan Sikh ho hi sangthum zathum somnga tranga singkhat sangsari borvel ti hlum man ni a soyane Sarkar official tena han soidan chuan sangthum zathum somnga an thi nia han soilain thenkhat ve thung chuan Sikh sang rita tranga singkhat sangsari borvel chu ti hlum man ni nan soya chutia Sikh hoina India rama ti du da an torna sat em awang chuan Bindy Johal chuan midang ho huat na ril ru chu a pu chho ta vio mai ne chutianga Sikh ho chuan en hran bik an hlo ta awang chuan anu le pa chuan asam chu han tan saka amizo tong tak chuan alu an me sakane chuthil chuan aril ruatina em maya chuwang chuan Bindy Johal kan soi chuan Indira Gandhi tha thu kha kan soi tel lo thei lowang kha mithil thlen hnuwa khan Khalistani movement hi nasale zualin Sikh ho hian an kalpuya hethili chu soi chun zom lo tamaila engpo ni sela Khalistani movement hian Bindy Johal hi anne ve veo ni na langa anom na hmuna chuan Robin Hood anga chet ve tumani apoisa muang ang te chu Sikh mi te tan chuan a thei topin a donate ve thin bokani ti chuan anau panlaya ti du da te en hran te a torna chuan a puitlin hnuwa po chuan aril ru chu aron thlak chho ta vio maya ti chuan anau panlaya ti du da a tor te chuan anun dan chu aron ti danglam chho ta vio maya tharum tho angai na ema a thin na chel he bok
thu nei tu te ne na in ti boya ching em a discipline ti vel chu angai theilo hle ani in thunun na ti vel chu aten lua mai chu wang te po chu ni ma na sikula tang chuan an hnot chuak reng ani Vancouver a chuan a rol thararon ni chho ve to a heti hun lai po hian a suala wang te in suala chin wang te thu nei tu te ti boya chin wang te har san na le boina chiam a chin em awang te chuan hriat alo hlo to a sikula chuan boina a siam hrat hle chuwang chuan kumsa kha chu somriat pakua khan an sikul vice principal chuan ani chu thunun atuma Johal chu thin remin an sikul vice principal po chu alo beilet ta zokane Johal hian an school vice principal chu kuta thlak nuala chuwang chuan police te chuan Johal chu han manta kota hruai ania midang te kutthla ka pu ni kot po chuan ani chu thiam lo chan tirin zela ni somruk tan tir ani ve a heti hun lai hian sikula chuan student te chuan an zirtir tu te chu kutan thlak ngai lova chu tiang thil thleng khat takani wangin kot po chuan na takin roware sakani heti lai hian Johal chuan an sikul vice principal chuan ani chu Sikh ani awangin a hmusit niin na soya amero chu ain soi thiam na hi court chuan angai poimo lo hle sikula tang chuan no chu ania heng te wang hian sikul dang te po chuan an sikula lu turin Johal chu an du lo hle ani mithen kha chuan mi hlau om le thunun har satak mai ni yan hriat awangin Johal anun dan po chu thil chuan a hong na salo theilowa en ran big le midang tena Misual big anga an ngai tlat chuan ani point Misual big anga ain ngai lo theilowang chutianga sual big anga ain ngai mio chuan Misual kompo atan chuan thil hupur om lo takani anga in sual hrat le buaina siam ching nia han hriat chuan Misual te point ani chu an ron mai don ani nie pangpar hian khuaya kowa chutiangin ek point thowa ko train Johal chuan kumnau pangtein zel nun chu hatem ta ne Johal hian sikul chu a chol san mai bik lova college te po chu a han rap ve kan soita gang khan Misual hmingthang te hi college han rap ve ek hi chu han ni ve du vio mai kan soi fo thinangin Misual hmingthang ni turte thil ro pui ti turte hian tlema zong le kha zirve an ni tlangpui thina lekha thiam hi chu kongeng kima atangkai ve thowani college chu first semester akal lain aban sana achan pakhat po anzirtir tu pakhat kar tukver chu baseball betin avuak chiat sak vek mai ni ome chuti college sakal tak silawa chuan ani chuan ti tur dang shehek lo an khuwa geng lar tak mai los diablos ti chu hazoma ani chu Vancouver street gang satli ve mai ni Canada rama chuan India mian pemlu na sahlea a big takin Sikh mi te han pem lut na sani tun thleng po India ram le Canada ram boruak that le thelo na chan po hi Sikh ho hi han tlangpuya anni ho hian Khalistani movement chungchanga Canada sarkar chu an thopui ru ni te poina langa India le Canada boruak hi tun thleng hian a that le theilowa Canada chuan Sikh an tam em bokani ani rengla taka atira he gang Los Diablos anti po hi Indo Canadian Sikh ho chu an tam tak awangin a hmingpon thlak ta hiala Punjabi mafia hanin titane mizo te po hi kan pian pun lowa fa pani khat lek kan neya namdang hoin min chimral chuan kan khoming te kan pol ming te po hi min la thlak sak ve mai theani atira chuan Bindy Johal chu hitman angin an ruya midang te kuthlak tu atan te an manga damdoi te an zuar kual tir thina poisa te midang an chului tir thina ni heti laya an geng hruai tu te chu Dosan brothers an ti te chun nia Jimmy Dosan le Ron Dosan te han nia anni hnuai hian Bindy Johal chu athok ve ne kumnau pangte a zelo tang to thil sual ti te chu zong te thing na nem bana ban vel ve satlia mai to thin kha nia atan chuan tual han tha te midang han vaule han rigrap te chu thil thar te chiamani lo kumsa ha zakwa somkua pakhat le kumsa ha zakwa somkua pani karbor vela chuan an geng chunga boruak in thlak dang lama oma an ho tu pakhat Jimmy Dosan chu
drug dealer tual tha thua thiam lo chan tirania chutian ho tu pa Jimmy ya an man hlan chuan Johal chuan an geng Punjabi mafia ho cocaine sum don na chu alo thunun mia mai apute zela an tan ta kha chuan chura om talo ve ti ni mai om hian ani chuan sum don na chu a thununa an pola chuan hruai tua aloin da mia mai ni ti chuan dosan u nau pani Jimmy dosan le ron dosan te chu athat ni a soi ani boka Jimmy dosan hi February kumsang khazuko somkua pali khan tha ania ron dosan po kumsang khazuko somkua pali tho Aprila tha ania hemi te u nau thi thua hian Bindy Johal chu mo phurtu berangai ni Jimmy dosan hian Bindy Johal that turin hitman chu haruaya an tha the chuan Canadian dollar nuai ni sing thum apek tur thu alo soya Johal that the tu piang chu dollar nuai ni sing thum chu pe ka tiama alumana chuti zat poisa chu da ti na ni chu thil chu Bindy Johal chu an alo hriat ve wangin Jimmy dosan chu tha ve nge ya tuma athat tareng boka Jimmy dosan amiroi hian Johal chu vapanin thilti dan chu hawashila Bindy Johal hian chu a hitman roi chu poisa tam zokin alo min ta si ti chuan Jimmy dosan chu athat thei ta ne kumsa zago somkua pali February ni som ni pa khan Jimmy dosan chuan an electronic mungro ruk te chu an fe vel mek line anau te ngei mai a hitman roi ngei mai chuan akap lum ta mi maya a hitman roi chu Bindy Johal tan chuan alo thok to si ani kan ti to kha a unau pa thi nuwa chuan Ranjit Rondosan chuan television interview a Bindy Johal chu a muni chuan amit le mitin kara aka tur thua soya ma se kum saka chu somkua pali April ni som pakua chuan Rondosan chu pickup sen akhal line traffic light wangin nadinga chutia din lai chuan mi pakhat hian AK47 in aron phu shrep mai hamaya chuan silai mu tam tak alut ni nan soi nge nge ne dosana telaina te hian Johal chu than tum ve nge ni na langa kumsa zaku somkua pali vek April ni som ni palia chuan Johal a trenom Greg Olson chu tualaya uikai nakala tute mo chuan ani chu an kap luma Johal emo an ti ni nge in na langa ne ti chuan April ni som ni panga chuan Bindy Johal chu police te chuan an mana first degree murder case an ortir he case hi Canadian history a case how tak berpol le poisa central tam berpol ni a soyane he case an boy puilai hian thilchin chitlak tak mai thlenga Peter Jill chuan an jury zinga pakhat Jillian Guest chu alo mutpui ni a soyane ya ani pani kara hian in lai chi na thuk takalo omani chu thil chu hriat chu ani le sia chuwang chuan gas hi thlasom pariat zela tang tura hrem mania Jill po chu kumruk zela tang tura hrem mani bokani chuti line Johal ero chu zalen ani thunga chuti Bindy Johal chu ani taka chuan Punjabi mafia te chu an thang dung takle maya heti hun laia international ang poa geng lar tak independent soldiers te red scorpions te Lotus tribe te Hells Angels te le UN gang te nen po chuan intluk thua ka soi an ni ve hiala anni ho hian na an thok ho fo reng ani ti chuan Vancouver vela chuan Johal chu alar ta hle maya mitin mai chuan an hlawin an 3m ema aruk takin mi za kai tak mai alo ni chota chunglai bor vela drugs sum don na chu ani chuna thunun taweka Canada rama so suana thil thleng lian thama chuan ani chu aloin nam hnoi zel ani bermai heti hun lai hi chuan kar khata US dollar nuai nga bor vel zel lo anga soyania India poisa chuan vaibel cheli le makta doi li bor vel angania heti hun laia poisa lutna anga phe chuan atam turu viau ngeyang ani hian anaute ho chu daily tin na kowa ani hian kumnga chungin mi somni panga borvel an that anga ngai ani an poisa laglu chu atam turu ema wangin chunglai borvera chuan rowan rel chiang hle maya sarkar mi poimo tele police te chuan aza po anza viu mai amala makan soita kang khan Johal chu athina chia boina siama ching hle
hote tia mi kutathlak fo trina hetiang ani wang hian kumsang hazuko somkua pasaria khan mi pahni chu beer bottle kea abeya wangin zela tan tir le ren ron ania abul maya oma piangin ani chu an hlawani bermai thian anei tamlem lova a thian te po chu ani chuan aring ngai box silowane atha changdol tu bupin darbal butar chuan anhuwa hetiang hian a soya bindi chu misual tak mai le kol sen set mai tual thaol sam em mai ania abul naiom te po chu ani chuan angai na hran lova akazen te ngei po ani chuan atha tir du nin na soyane bindi johal chuan thian nget ti tura nei lova tu te mai po chu a huani mai na langa a thui hroi te po chu asum don pui anga angaya tu ma chu haring ngai lo ane atha changdol tu butara hi misual pakhat aerobic kandola tha chungchanga chuan rin hlel akaya tin chu mai baka bindi johal tha na po hian atha changdol tu bupindar bal butar po hi rin hlel akai ve hialani soitak angkhan thian mu mala nei lo kan ti to kha tu te mai po chu thiran ti sual chuan ani chuan angai dam ngai lova kumsa zuko somko paruk khan Chinese Canadian pakhat Randy Chan chu a cocaine zor a chiat dewa wangin ani chuan a kidnap mia maya Randy Chan hi heti hun lai hian lotus try ta telania anni po hi gang thil ti thei ve tak mai anni chuan bindi johala hena chuan Randy Chan chu tlan chu an rondila ani chuan cocaine tam tham tak mai US dollar nuai ngaman zet mai man nen chuan a in thleng puita lotus try gang tan chuan anangai ngai viu nge yang amero chu heti hun lai hian bindi johala te chu misual ro thap tak mai ania an pol chu chuti mai maya be ngam chi ani box silawane a thopui thin tengei po ani chuan a kidnapin a that du ani sia chuwang chuan tu mai in bindi johala chu han ngai na ngai lo bindi johal chu alo lar ta hle maya TV ate chuan an interviewa chutiang huna chuan ani chuan a mel ma te chu a vau mia mai vantlang mulai point a vau hre lova hetiang ani wang hian indo Canadian abik takin Sikh ho chuan an ngai sang ema a hausak na te a hui sen na te chu an ngai san pha ani kan soita kang khan Sikh ho chuan ti du da tur riawin an in hria an om na chu an ram mani box silawa Canadian te chuan an ni chu en niam bikin an hretrina chu wang chuan an tan chuan bindi johala chu pasal tra ang hiala an ngai ve ania ani rengla taka bindi johala aron lanto chuan tu main ani chuan ti boi ngam ngai lawa Sikh ho tan chuan ani chu an nam chan tu pasal tra hui sen tak ang ani ve thomai Vancouver baka Toronto te Montreal te New York le San Francisco thlengin a ming chu thanga heti hun lai na hi chuan alar vet hle ani ani hian the Sun Brothers baka hian miong za chu athatti alang chianga chung ami tha lar zul te chu han chui don taila Marjit Singh Dial chu January kumsa kha ko sum ko pasari khana thata atha chan po hi engdang wang ni lawin the Sun Brothers te ne na tang rual anga hariat wangani tin Gorinder Singh kun chu October kumsa kha ko sum ko pasari khana thata ani hi bindi johala thian hluiania ma se ol sena han tha chungchanga chuan ani hi rin hlel akai ta thlat maya chuwang chuan johal chuan anaute ho chu Gorinder Singh kun chu thaturin thuwa petane kumsa hazako somko pariat July thla khan in ngai zona thil chungchanga Venus Vince Mackenzie po chu atha tira tin kumsa hazako somko pariat September direction kar chu johala moilo taka abiaka wangin tha ani boka anhu thakhat kumsa hazako somko pariat November thla chuan Roman Deniman chuan an geng chu san na duwa amairo chu hemizan la lai hian bindi johal chun atha tirani kumsa hazako somko pariat nuwa po hian johal atho puite chu mi pathum borvel ti hluman ni le a soyani boka abul naiom ho po hi ani hian azu lem lowani kumsa hazako somko pariata chuan ani chuan thlatin deuh thom tuala thata heng kan soitak tual thana chungchang baka hian finfielo tual thana tam taka bindi johala hi ain rola soyani bokani amma kan soitak prit sarbit peterji langai pokha ani hian tha atum nia soyania ma se hlo cham hlau mai amma kan soitak dalit tia khan han let le lokila
Dailit anti te hi Indo-Canadian hitman rualan nia an zawai hian panga anni anni ho hi Bindy Johal kutle ke anni bera poisak nei lo Misual rualom khom anni Bindy Johal anti tura ati reng chu Dailit ho hian an kengko zela tual tha nai ni mo midang poisa chu lui ani emo sual na thil reng a chun Dailit te hi mo phurtu ani zel amma direct chanchin kara atha thu kan soikha han thual non le taila atha ni hi kumsa ko sumku pariat September ni som pakuania ani hian midang mu lain Bindy Johal chu mi mol ti le no pangchia tin na ko peka achan po night club kalpuya soma mase Johal chu na lo pe lo wangani chumi zan la chun Johal chu night club chu na ron kala butaran hena chun khoya nge sankar chum tina zota butar chuan sankar chu arui thule atraka amuthil thualo shrila ti chuan chu trak chu butar chuan Queensboro Bridge New Westminster chuan akhal pheya chulai mun re lai taka chuan sankar chu kai thowin chita chun Johal chun akap hlum ta ne chutianga thlatin deuh tho tuala tha nuwa chuan Bindy Johal nun na po chuan atuar tabik lova kumsa ko sumku paria December ni somni ania hemini hi Sunday ring he Vancouver Palladium nightclub chuan Johal chu alo lam ha heti hun lai hi zinglam darli le chan ve bor velani tone chuti lai tak mai chuan a hnunglam atangin Johal chu tuye mo hian aron kap tapop maya anaute chuan arang theyang berin Vancouver General Hospital chuan shruai ngala amero chu darkarli nu dari le chan ve bor vela chuan Bindy Johal chuan khovela lo chu san ve ta ne hein thana chungchanga hian tuma witness anom lova nightclub alam lai ka ania ma se tuma witness anom chuang lo amma thlali thlanga bor vela khan Bindy Johal chuan anaute ho kha thlatin deuh tho atal ani ha chutiang ani wang chuan Bindy Johal tha na thuwa po hian witness anom lo hi amak lem lo ane mase thattu hi tunge ti tunthleng hian chui chu alani lo ni te soyania chuti rualin kumsang ni le palia khan balbutar chuan athi main reporter pakhat nena chuan Johal tha chu aruam manna ani thu soitarowa chutia atha lo chuan anun na point atuar do nia ashita wangin balbutar hian apu Bindy Johal chu atha tir ni in nain soi Police tena man emo finfianate mumal taka mu a lo wangin balbutara tha ani ti hi chu kan soi chiangam lowanga amero chu balbutara in puan nairo chuan ani hian Bindy Johal thana chuan mo phur ni chuan a hriatani an shelo boxi a in puang boxi ti zonga lakha lo la thei cheu maya amero chu a in puang nge maya finfiana a chuang lova chubaka Bindy Johal tha chungchanga hian butar chu kotin thiam lo achan tir chuang lowa hemi ani wang hian athatu ani nge yati chu kan soi thei lo mai ani Bindy Johal hian nupui emo fa emo hanei lem lova ngai zong ero chu tam tak anei ve thungani athi hian kumsom ni pasari chau pa nia awang lai hun na mangre lo kher mai sual vio lo sela chu he ai rei po adam mai theasin mitam takin Misual te thil thalo ti tu te an hausak na wangte an larna wangte in kan ngai sangin an yang ni ve kan chak thrina amero chu an din mun anga din la omzia hi kan hre phalo fo thrina ni nangpo ka thian kumlano pangjok te ni chuan hetiang thil sual ti te hi ngai sang du ngai lo la an lo hausa han lo tluang vio ni point setanamal somna ngai sak mero ke Misual hian he Bible cha hi kan chiar chuak ve lokange Jeremiah bung som pasari chang som pakhata chuan mi kutling lawalo hausa chu varung mani tuini lote opke wangania aladam line ama an shan sananga atopa chuan mi a haloni mayang ti ziakania chuwang chuan invenga damtoin lian zz nei tepo anlo mai the khongain otlo hramang che thorim na tanga kan nei hi alhu bera asoi tupa ngai po ka dik fam kim chuang bi khau lo mai the ma se Bindy Johal teang hi chuan tu ma khosak ve ngai lo turani ore tun trumata chukan kes chu kati zong khanile phot mai ro se